thir tu du takte in zawain chibai le phot ule he voina chuanin sabur saron te an par hun chodona he par lui to te karon da vele langle a chuan voina chuanin saron repot hnuah enkawl zuizel dan kalo soyanga furle thala repot enkawl dan hin angvak lawa he thal ron ni chhotana repot du dan chuan ala repot thei thawa chuan chuta enkawl zuizel dan turte kan han soi vele don ni a mun takam nungai thlak sak turin kalo ngen cheu ani chuan he hnuah hian heng ho hi ka repot ho kha ni a then chu ka repot lai te ron da a ka ni vel liam ta a ka repot ho kha an ni a chuanin kan repot atang hianin a then chu ka ni navela hian a hna te ron chora azik te ron chua a chor ma phe chu kar khatna ro sur that phe chuan furlai repot le thala repot te hi a chor chak dan te in anglo le a repot dan tu khachu kan soi jing to mol boka ka soi ka entir ka lo tilam to lem lo repot lai khachu repot hnuah enkawl zuizel dan ka lo hrile lok don chewa zona te om neu wangin chuan he in hnuah hianin kan han repota a hna te aron chora azik te aron chor boka khata khanin entin nge ka ti ang ti kha zona oma a thena chuan repot hian hatia aron zik chor hian aron par ve to me thini chu thlan hi khat hnuah hian mo chuan a thena chuan la par lem lawa a hna aron chor do hin om thina kan da na hmuna zirte kan ti kha ni sadewa da chuanin apar ma a chuan mun luma apar du boka saron mi zia sang kan choi to a kan she thokhat to biawin ka ringa nisa thale mun luma an par thadu a chuan kan report khan tui kan lei thin tur ni chmo tui kan leianga chuan fura chuan tui le angai lem lawa report khan ti khan da top khan aron chor le do me chuan ros nan lawa kan da ero chuan tui le chu angai dona chuan outdoor enkawl dan ne karon soi de ber ke ma chuan mo greenhouse nei ve lem lo tan te chuan tia kan report kan da khan fura chuan a hran pa em ave enkawl angai to lawa ro in aron choma ti khan aron chor me thin ni chumo chuan thala chuan ilo report du ani chuan report the renga ma ero chu thala kan report chuan report ti hian pot tha ti na me ni a kan pot thale a leite kan thlaka azung tam lu tuk te kan paya zung noi lampang te mo chuan kan lei du ang chi kan han mang me thin ta ni chuan report na le ya hian man dan te po kan man te point ang lo em a ka soi to a thein ko kopit te kan manga then chuan mang lem lawa ko kopit ka man wang hian ka saron ten thi pha lawa ve chu tui pai tam ma se lei ati thola ka ti a baka thipui tham khop kan mang lawa thum ni khat lek te kan manga kha khan lei azung thak ma na te kha tan pui ve ni chmo chuwang chuan lei muk dewa report kha ka du lo ka ti kha hei hlum lei kan ti mei tlak lei ban lu tuk ang ti te kha man lo tur te ka po kan sei to a chan chu fura khan tu etlinga azung kha ati troi thine ni chmo chuwang chuan lei ban tuitling thei ang chi kha imang lo sham ang tu te po kan sei to a chuwang chuan tui fura chuan tui chuak thei zung kha lei khaman thin tur ti te po kha kan sei to a chuan voina chuan enkawl zuizel dan kan soinga a report chungchang ero chu ka soi lang vak to don lawa zo duin ni chuan hon soi zot tho ula chuan hei ti han in hmang hian kan report atanga kar ni vel na khan ron chor ta do ta ni han na te khamo chuan an na ron changma sa piang kha ka sik mol zel ni chumo saron hi a chil ve do ngai ni chmo tlem hian apar thatur chuan kutlum te hi an du ve re em meya chuan at khathi chen de ulok he ngai thin saron par do na hi chuan mo at khathi kan han cheng zuai ya chuan a ron par ta mot me thin ni pakhat ron par chuan an in ti mu a ron par ve zot zela chuan kan report atanga thum na a hian ron par ta ni tuna hianin hi ka han report ta a thakhatna ala liam lawa thakhatna ala par lawa chuan thlani na chuan apar ka be se ni chuni ron sa that to bokamo chuanin fura kha chuan kan ti par ngai lo ka ti khamo ge chu par tur ni lavin thilo turin ti mela outdoor kan da wangin kan enkawl thina chuan he kan saron te himdam takin tha ron thleng le a lomom em maya tuna chuan par turin kan enkawl chho me ka ni a chuan
hei in muang hian in karon in noi luai me skin care te po sawipah deuh ka duh a hmeichhia kan ni a nu kan ni a hemi wang hian in ti dropa in ti nok rongot hi tha ka ti lo ni chu ka tleirol chu atangin ki chu skin care hi ka phak ang tokin ka ngai poimo ve ni chu mo chuan tui hi in tam ka du boka tui hi the anga tam hi ni tin liter ni atanga liter thum dal hi in ka du thina ka in tlem ber ni a politer khat dal hi chu ka in thin ni chu mo pathian khomai na zara mai duk hi ekma gala nei lawa chuan ngona ti angreng te hi keima chuan karil ru atlana vak lo nyang kamang ve ngai lawa ma singin hey Indian skin care India company siam ang ho hi ka ngaina a ve chu origin kan ni awang hian Indian kan ni awang hian in keima hi chuan ke beauty te hi chu kamang ve chak lu tu ka ma singin ka afford lo deuh ka tia ka lei phalo ka tia mani phe chu ka period don khanin ka mai ka vun zong zong ron thima ka mai ron bol boka kha ka ron da mer chetla tu ka inde ka ma mai kha be vel mun ni thuma ron bola ka mai ron dry thup ni chu chuan ke beauty hi ka tan ve me don man o ka han ti rum ruma amang thang de ka han zot ko le enge tha ang ka mai tan hian te ka han ti kwal vela ma se hi kala cha ta chuang lawa kam han reng thei tur ni lo wang khanin ti mela aman te thil pakhat rongat po sang te akai don zela akai a then chu sang ni sang thum te ne keima ta na mi nan mang chu ka sei sel chuang me lawa an afford tan mang thei ni chuan keima chuan tu na she hi chuanin India siam company tha an siam hi ka mang bera tu na ka man ber chu em cafe no hi ka manga ka ngai na em an company an production change ka lei khol ni chu mo chu ka lei khol han ti mela ka cha skin care sang kha ka manga ni chu toner le sunscreen toner te ka ti serum sunscreen le moisturizer hi ka mai lawa regularing ka manga chuna ero chuan serum ka mangai lawa zana serum le moisturizer ka mang mai thina toner hi makutuk ka mang that lawa man te po ka duwa keima in ngai bel nge toner ka man hian ka mai bol ze la hei tian ka han lo zo chu ni a ka han sik zo le ta ni a chor lai zwal pui kha chuanin an par lo ni bete bok che ni to ni chu chuanin hetia ka han si khan an chakna ei tu kha kan pai ve ni khamo chuan vitamin nen kan han chom chhole molanga Saron chil hi an ve ni chumo chil tam tak po in omin ka sia chuwang chuanin a pardon na ei chuanin thinlung hi a thau tur mai ni chumo min chak phura a zik naw atangin aron chorem ti atang kan bi tan mo chuan kan bi par chho than ta ni October November chawa khan chuanin December a par hi ka duwa ke chu chuwang chuanin tlem hian enkawl mat ve deuh angai chu December chawa ron par chho tur chuan then khat chuan thlasik chuin ka par theilo thlasik zoa March thla hian kan par chau thin te an ti a an omna hmuna vo wang khan mo khatyang te po kha kan om thau ta kum khata khang hau ka chu ve khat chau an par thei ka ringa kini chu kum khata hian voi ni kan par thina tlang puin ma se voi thum par te pon oma tlang pui thu hian voi ni hi kan par thin voi ni han ti hianin hetia aron par chau hian kat lawa hi apar na hnu chau kata aron par le hi om ta ni then khata chuan kan kat le veka aron chor kharon par le thin ta enkawl dan sang kha om ve ni chumo a shape a design siam pa zel kan du wang khan a thena chuan kan kata thena chuanin apar na hnu kwang ser chau kha pai khan aron par le ngal me thin ni chu heti hian uluk takin ka han sik chuma chuan ana kha kan han potkol don ni chumo potkol te mela sik kol don ni chu chuan ti khanin leitha win tlai pho ka pele dona leitha NPK leitha kha chu apota lei kha chu kan vur vek to kan du thu sama tam khan kan vur vek to in ka ringa NPK kha kartin ka boost don ka ti kha mo ka pe don ka ti kha chuan NPK kan pe chho mot molanga chuanin aron par me to tur ani he par lo na he bete buk ka ti chumo par trep to ti hian kan en anga
ka August tha khanin ka soya nisa August tha to pa ron sur la sur rang chung khan ka enjoy chawa in chung sa nga te chuan August September chuanin thatop lama chuan an par man nei thei ka ti a then chu par pheu pakhat chu amama sengin atam jok eng par lo ang ni chu chuwang chuan he September thatop lampang kan lo hnaya thatop a hian engen an don ni ti hian kan han buai pui mol maya chuan thatop chu kan nei roi to ani a tha thar October a chuan kan par thei to tura ngai ang tam jok chu ma se ke ma chuan ka Saron the ka du dana chuanin ve khata han par wal thup lo se ka du thin ni chumo a then par har pol anom te han a tha jok ka te chan chu December a khan a then churon par chho se ka du thina ma se ke enkawl dan ro chuin ang chho ve ka par har pol lo in om thin ni chumo heng harau family ho te hi an par har ka tia 8 colors ti ang ho te hi mo an par har big ka ti a kerala ho hi an par du in ka sha ke ma Sarona chuan ke ma ina ka enkawl chho dan te karon da thina a then chuan in lo hlok pe nga then hlok pui chong lo te point om mai thia ma sengin mi ti dan ka soi lawa ke ma ina ka enkawl chho dan in ti han step by step in karon da ve zel ani a min lo ngai hlut saka min lo en sak thina in chunga pok alom em a chuan hetia kan han si mol hianin apar ma bigan ka sheve ta then khat chuan si khera ngai lo ti te point om mai thea ma singin ke ma ina ka enkawl dan karon da ve nei ani a chuan kan in chan pui ton zelang ka ti khamo par thei lo te pathian zara ki chu ka Saron te an par thina ti te po ka soi to khamo chuan tuna ka video siam chan po par thei lo ta na ron siam thin ka ni a chuan hei ti han mai bal no chuin karon bye bye chewa ni te sa em atuna ya chuwang chuanin in mai kha sunscreen te lo mang tha ula lo in uluk ro u ti te ha kan cha ve luam che u ni chu ke ai in uluk pon ni mai thia ma sengin kan in care hi poimo ani chu ma ni in care kha theng hit lo ila bye bye la chuan in chung lama kan chawanga npk kan pe ang roin chu npk thotan ani a npk kan pe chawliam chuan hei ti hian ka han pele anga in chung lama kan chawang in chung sang lama tlai ni tlatur dona hian tlai ni atlak dona hian tui hi pechini la an leite a dai fel no hian a tha in ka sha a se lei hi ala dai fel chuang lawanga khi tlai ni tlat ruwa ya ni sa to lawa a dai nom to em a chuan vo in tlai chu npk kan han pele anga chuan npk hi ka soi thina a hna a ki chuan ka pengai lawa a leya hian ka lei thin ni chu anon pardon haya phe chuan a hna lama kan pe khanin an par tur te kha atiro ve thei ni chumo chuwang chuan ke chuan a hna a ka lei ngai lawa ti kha kan soi le anga le thin te pon om mai theya ki chuan ka lei ngai lo ti kha kan soi lian chuanin hei ka fa pa nen kan pe a ka fa pa hi ke kor ha pe lo tu ka lum boka chuan nuam hin ti ve em a kan ti han nau om pa in tuite kan pele me ni he helai hian akung lian ho kan hung klara chong lo deuh te po chuan an phur om to tru par hun nga hlel om to me ki po hian zana te han ka chawa head torch nen hian ka bi zela kan bi par thoi tura ngai ngu October ra chuan atam jok chu kan bi ang among lang don tlat mong khuang chuan hạ chiều cái lệ rất cái hạ chiều lệ tua đồ lệ theo chuan in thì kan han phu sing an nuam hin ti don hian ka sha mo chuan tui pek chung cha nga khan zo no ma tlai ni tlak no pek hi a tha ka ti a ma seng in chung sang da chuan chhuna te po hian a chang chuan aro tu khi han voice ul chang me kha tiang kha chuan du le pek top me kha a tha an ro lu tuk chuan an par te atlo lo ka tia
chawang chuan an par hi chuan ke chu tle ma dei hlim lama han ka suan khom deuh thin ni chumo par ma sa piang hi chu ka ti dan ani a heng te poi par ma sa piang hi ka suan lenga chuanin tuipek dana kha chuan ni salut tuka an oma an voi ai kha chuan ni tin pek kha tha a ma sengin dei hlim lampang om chu ni tin kha pek ka ngai lo ti kha kan soi tel le sha manga khang te kha sheduin om ta ka ke ma ina ka pek dan ni chumo chuan akar dana te ka pe a ni salut tuk lo mi chu chuan shrem zeu te ka nei thin te ka ti khamo tui han pek lawa han ngei tir wangwanga han pek a lei chaw phut han pek le luai te khan an ngei thina chuan in chung sanga in da chu voi ai chuan ni tin lo per upoi nya lo nia a lei khorau lu tuka a parte na te na hring ve te poi moi nia o saron na omme lo par moi lai han na hring lup ne an parte poi a moi ni in zawai kalo bye le photang cheu o kanin mole theu do ni na nakina o bụi tê bùn